Min ngaithlatute chibai leh vek ule. Biak Investry ah tual thahna tih chhunzawmna kan ngaithla leh dawn a. He lehkhabu Mizo tawnga letlingtu hi Pu Ar Lalrawna a ni a, ani hian chhiar min phalsak avangin a chungah ka lawm tak zet a ni. Episode hmasa ah khan bung sarihna thleng kan ngaithla a, tun tumah hian bung riatna atangin kan ngaihthlak chhunzawm leh dawn nia. Bung riatna, Khualbuk enkawltu Carillon-a chuan Lalṭin a khai a, an kal ta ṭham ṭham a. Father in hungna gate an va thlen chuan Father Francois-a pindan chu a lo la eng pap mai a, an zinga pakhat chuan, Zan a rei tawh tawh nen Father chu a la meng tlat mai ka ti. Eng emaw tak helh kam a nei anga, a la mu lo a ni ngei ang, tih buai pawh a duh ka ring vak lo, a han ti a. Pakhat khan tukverh puan zara a thla lang atang chuan a awm ngaihna hre lo a vei tawn chhen mai a va ang ve, a ti a. An thianpa chuan, I ti dik chiah, eng helh eng emaw tak a nei a ni mawlh ang, Pi Susani a awm bik lo pawh hi Blanchard-i bo thu hrilh turin a kal pawh a ni mai thei asin, a lo ti ve a. Phualbuk enkawltu Carilona erawh chuan, Kei chu ka ring lo, tun ang hun, zan dar 11 tawhah chuan Susani chu a vak chhuak ngamin ka ring lo tawp, a ti ve thung a. Ti rawh u, enge nghah khawtlai tur awm? Father chu kan han au hmasa ang nge kan va ṭhawng thut zawk dawn? pakhat chuan a ti ve leh a. Carilona chuan, Ni e, i kal ang u, Biak in chawkidar khan chabi min kawl tir alawm, gate pawh kalh se kan hawng thei tho ang, a ti a. Arthur Loser-a khan sual puanna kha nei zik tluak meuh lo khan Father kha a kalsan ta mai a nih kha. Khatia a kalsan tak a chinah khan amah Father Francois zawk kha a awm a nuam teuh ta lo va, Pi Blanchard-i thah a han ni ta mai leh a ruang chu biak in vestry-ah a awm a ni tih a han ngaihtuah te chuan ni thei ngang hian a hre lo va, mahse, A titu ngei khan a sawi chiang hle mai si a, chutih nak a lai chuan a thattu lah chu suam hmang nun rawng ber chetin a sum zawng zawng a laksak a, a tlan bo daih mai si a. Hre reng mah se, ani tan tih theih a awm der si lo, a va thin ur thlak em. Father Francois atan lah mi sual puan chu khawiah mah an sawi chhuah a thiang si lo va, chuvangin tualthattu thil tih sual zawng zawng chu amahah an bur bun vek a tul dawn a ni tih chu a hre vek a. Minaran tan pawh kha tualthattu khan Father ka a huh theih nan a sual kha Father Francois a hnenah a va puang ta vel mai mai ni te pawhin a rin theih a. Father pawh chuan chutiang chuan a ring ve ta rum rum a, Ni, a dik chiah mai. Loser-a chuan suala chungah sual dang a chher chhuan chiah zawng a ni meuh mai e. Amaherawh chu pawi ta ber tura lang chu zawnga tuar ai ngavin a tuar tur chu a ni. Chutiang chuan Father Francois a pawhin a ngaihtuah thui ve hman hle a ni. Chutah sual puanna chungchanga Pathian thu zirmi, mithiam chungchuanga an sawi Lemkawl a lehkhabu, Moral theology tih te a han chhiar ngial thin a, mahse, mite sual puan chu engvang maiin sawi chhuah leh a thiang lo, thih thlenga hremna tuar tur pawh ni mah se, puithiam ten an sawi a thiang lo tih bak chu thudang a chhar chhuak thei tlat si lo. Chuvang chuan a chungah eng pawh lo thleng dawn se, Arthur Loser-a sual puanna chu a sawi chhuak tur a ni lo tih chu a thutlukna a ni ta. Tichuan Pathian hnenah a tawngtai a. Lalpa, tunah hian tualthattu ah puh ka ni dawn ngei mai a, hei hi keimah min fiah nan i ti chu a nih ka ring phal si lo. Hetiang sual lian rapthlak hi ti duh tur chuan tumah in min ring lo vang. Nimahsela, engmah sawi tura ka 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 an thian dawn lo avang hian Kei chu puh loh theih ka ni dawn bawk si lo. Keimah ngeiin nimin piah lama sual puanna sacrament ropui zia leh hlut zia te, a ngheh zia leh a khun zia te, mite sual puan Krista aiawh a lo ngaithlatu puithiamte mawhphurhna san zia leh engti zawng pawha an sawi chhuah leh a thian hauh loh dan i biak inthianghlim ngeia ka lo sermon tawh ang khan kei chuan ka mawhphurhna leh ka tih tur chu ka hlen chhuak dawn a, amaherawh chu Lalpa Ka no in tur hian min pel thei se ka va duh em? He no hi a khak dawn em vanga dil che ka ni lo. Ka nu tar tawh tak mai, he chanchin duhawm lo tak mai a lo hriat mai pawh a thi thei hial tur khawpa tar der dep vangin ka dil che a. Ka bial pachhe tak mai leh bial mipui rethei tak te avang hian ka dil zawk che a ni. Kei, an bialtu puithiam hi tualthattu a puh ka lo nih chuan kan kohhran mi leh sa, rinna lama chak lo ve tak tak ten an lo hriat huna an thlabar tur zia leh an hnung tawlh phah nasat tur zia avang te, kan kohhran eptu leh sawisel thintu ten mi an elsen leh an deu sawh nasat tur zia avang te hian ka dil chauh zawk che a ni. Nimahsela, Lalpa, keima thu ni lovin ka dil che vang pawh ni hek lovin i thu thu ni zawk rawh se, tiin Pathian hnenah a dil a. Crucifix, Cross-a Lal Isua khen beh lai hmaah chuan ṭhingṭhia a ban phar chhovin a ṭawngṭai mawlh mawlh a, a ding chhuak a, Crucifix piaha Mari lim lungngaihna a khat hmel pu lam hawi chuan a ṭawngṭai leh a. Chumi hnu chuan a rosary a phawrh chhuak a, pindan chhunga vei tawn chen chung chuan a ṭawngṭai mawlh mawlh a. Chumi hnuah chuan a rilru chu nuam deuh huaiin a thla chu a muang deuh sawt a, Tualthattu a puh ni erawh chu a pumpelh thei a inring chuang lo va. Chutih lai chuan a in lam pana lo kal ni awm tak ke pen ri a han hria a, rei lo teah lo thlengin kawngkhar an rawn kik a, ani chuan, Lo lut rawh, a lo ti thuai a, Pi Blanchard-i nutapa leh a kalpuite chu an lo lut a. Englai mah a a ina lo chuang kai ngai reng reng lo. Zan reh a chutia lo lang ta mai chu ni mah se, Father Abby Francois chuan mak a ti lem lo va, a hawi phawk hran chuang lem lo bawk. Mak tih a hnekin an lo thlen hlan chu nghakhlel zawk ni awm takin a lang a. A aw a khawrh lek lek avang chuan mak tihna lam ai chuan thil tha lo tak mai a lo thlen avanga pawi tihna lam ni zawk awm hian a rin thei a. A khat tawkin crucifix chu a melh leh zauh thin a. Cross-a khenbeh a hnen atanga tanpuina beisei a ang hle bawk a. Thil awmzia hriat tuma lo kal pathumte chuan Father hmelah chuan a lungngai a ni tih an chhiar thei nghal a. Sindik chuan, Tun ang zan reia kan lo kal chhan hi chu i hriat thiam mai ka ring a, mak i ti hran pa bik lovang chu tiraw? a han ti phawt mai a. Puithiam tan chuan chhan mai dan thiam a har hle a. Ti lo ve, a tih dawn chuan thil hre sa vek a ang dawn si a, hre chiang sa viau anga lan lah a dik bawk si lo. Chuvang chuan tun ang zan reia in lo lang ta mai hi chuan mi chu a ṭhawng lo thei lo alawm, enge ka tihsak theih tur cheu awm le? tiin a chhang a. Blanchard-i nutapa, Secretary khan Blanchard-i chanchin han zawh mai hi a tum a, a ang deuh zuau hman a, mahse Sandy khan a mitmeiin a lo khap a. Tichuan, kan lo kal chhan tur awm chu i hre lo va maw? Hre si lo chuan zan lai laia kan lo lang ta mai chu mak tih viau zawk awm a nia, chu tak chu kei chuan mak ka ti deuh tlat. I ti ve lo maw, Secretary? a han ti zui a. Secretary chuan, A nia lawm, a lo tih ve takah chuan Sindik vek chuan, Thil pakhat min ti ngaih tha lo tu chu awm ngaihna hre mang lovin i phu sa sek a, i phi ruai a. Chutih laiin i chhiahhlawh chu nangmah rawn ti buai lo turin chawlh hahdam i duh chhuan lamin i hrilh bawk si a, chawlh hahdam duh in ti si. Hei, zandar 11 pelin zan lai a nih dawn tawhah pawh i la meng bawk si a, engtizia nge ni ngai? a han ti ta fak mai a. Father Francois chuan, Vawiin chawhnu pum khan ka mu a, chuvangin ka mut a chhuak rih lo a ni. A reng reng thu a, engtizia a heng zawhna te hi min zawt ngei maw i nih le? Min chhaih kawlh awk tum ang zia zang a, tiin a han zawt let ve a. A inleng te pathum chu an inmelh tawn zak zak a. Nakinah chuan Sindik khan, Puithiam zahawm tak, kan lo kal chhan lam kha i mangnghilh ta mai em ni? Kan Secretary hian Hriat duh a nei a, chu chu khawngaihin i hrilh thei angem? Eng pawh ni se, kan hrilh tlang mai ang che a, tunah hian thil sual lian tak mai tia puh i ni a, chu chu i hmachhawn a ngai dawn a ni, a ti a. Chutah Secretary chuan tih tak hmai pu tak chung hian a farnu Blanchard-i pawisa la tura a lo kal thu leh mut reh hnu pawha a lo la hawn loh cheu avanga an ngaihthat loh thu te, kawng lakah suam emaw, tawhsual emaw a tawk ta mai a nih an hlauhthawn thu te chu a han hrilh a. Chutah, chutiang chu thil awm dan a nih avangin kan rawn ngaihven a tul a, tin, ngaihven tur chuan i hnena lo kal tura chhuak nafam chu i hnena lo thlen leh thlen loh te hre turin rawn hmuh hmasak ber che hi a tulin kan hria a, kan rawn pan phawt che a ni e. Ka farnu in a biak hnuhnun ber chu nang hi i nih hmel si a, tiin a han chhunzawm a. Chu thu in Father chu eng ang takin nge a den tih hriat tum chuan chung mi pathum te chuan Father Francois a hmel chu ngun takin an lo thlir thap a. Father chuan, Crucifix lam chu a hawi a, a hnena zahngaihna leh tanpuina beisei ni awm tak hian a en leh thin a. Tichuan heti hian a chhang ta a, Pi Blanchard-i chu tukin zing dar 11 inkarah khan ka hnenah chuan a lo kal a, Saint Joseph Society ta tur pawisa pawh ka lo pe chhuak a. Mi a chhuahsan tak hnuah tawhsual a lo tawk ta mai emaw chu niang le? a ti a. Syndic chuan. Blanchard-i, nangmah hnen ngei atanga sum tam tak nena chhuak in lama a lo thlen tak hauh loh thu kan han hrilh che pawh a, i hmela mak tihna lang hauh lo mai leh a thawng hauh lo mai che hi kei zawng mak ka ti lo thei lo. A hmain lo hriat tawhna i nei emaw a nih si loh chuan heti ngawt hi chuan awm theih thu a awm lo. I sawi duh lo mai mai a ni lo maw? Tu emaw chuan an lo hrilh hre tawh che a ni lo maw? a ti a, Puithiam chuan. Eng chu maw? a ti a. A va mak teh ṭal em. Pi Blanchard-i chu tukinah i hnenah a lo kal a, chumi hnu chuan khawiah nge a kal tak zel? Father chuan, An ina hawng leh nghal tur niin min hrilh chu a nih ngei kha, a ti a. Nimahsela a lo haw si lo va. Chumi hnu chuan tumah in an hmuh thu an sawi lo va, chu bakah han ngaihtuah reng reng pawhin tangka tam tak keng chung chuan han vah kual chiam thu a awm si lo. Helai i inhual vel chhungah hian eng emaw tak a chungah a thleng a ni ngei ang. Father chuan, Engmah han hrilh tur che u ka hre lo va, ka hnenah a lo kal a, francs singkhat leh 2000 erawh chu ka lo pe ngei a, a ti a. A tangka pek zat an han hriat chuan 102000 maw? an ti rual thawt a. Ani ang Peter chak lo tawh tak hnenah tangka chuti zat lai chu i hlan ngam a maw? Father, sum chuti zat lai hmeichhe awm nem te hnena i pek avangin a bo a nih vaih chuan kei chuan i mawhphurh ka ti tho tho. Chutiang zat zat te chu a ipte ah pawh a leng em ni? Ah pawh a ak thei em ni? Thil ti awm loh lutuk a nih chu, Syndic chuan a ti a. Father chuan a rilru te te chuan, Ka rin ang ngeiin maw min mawhpuh ka ring reng a ni, a ti a. Chutah anni ho hriat theih tur chuan a kawr ipte ah chuan ak lah lo ve, a chhang bawm khaiah a dah a nih kha. Sangriat chu check in a ni a, a dang erawh chu rangkachak leh tangka rawt langin a ni hlawm a. A awmna leh ka in hi a inhlat teh chiam lo avangin helai karah te mai hi chuan tawhsual han tawhna hman tur hi awmin ka lo ring lo va, suam hmang lah an awm ka ring bawk si lo. Tin, inkhawm i lo pawhin zing leh chhun lam kher lovah zan khawthim hnuaiah pawh an kal reng reng thin si a, hlauhthawn ngaihna pawh ka lo hre hleinem, a ti a. Sendik chuan, Anih leh gate thleng tal te chuan i va thlah lo em ni? I inhung chhung hi him takin a chhuahsan ngei a ni tih min tiam thei em? a han ti leh a. Chu thu chuan Father chu a deng na hle a, mahse fiah fel takin Pi Blanchard-i chuan ka pindan hi dam him tak leh hriselna tha tak neiin sum ka sawi tak zat nen khan a chhuahsan tih hi ka hrilh theih tawk cheu a ni. Va thlah pawh ka tum ngei alawm, mahse ka nuamsam lo tih a hriatin a tlawm ngai a, thlah tul a intih loh avangin ka thlah ta lo a ni. Ka lo va thlah ta tho tho lo chu ka inchhir ang reng khawp mai, a ti a. Syndic chuan an thil chhui chu fuh dawnin a hria a, a lawm ru hle mai a. Tichuan a han vau zui leh a, Tangka hi a bo a nih ngat chuan court ah ka khing dawn che, mi rethei te te thawhkhawm sa, nangni puithiam hovin in lo tih bo mai mai te chuan in inthlah dah zia a lang chiang hle dawn tih hre rawh. Chuvang chuan in chungchang hi kohhran huang chhung ni lovin sorkar thubuai ngaihtuahna lama thlen chi a ni dawn tlat. Mipuiin phal takin thawh mah se, meikhu anga zam ral mai tura an thawh a ni hleinem. Chu chu min chhan a ngai ang, a han ti leh ta khauh a. Khalh chep hneh viau tawh a a inhriat avangin Syndic chu a phur tial tial a. A nih leh, Pi Blanchard-i chunga thil lo thleng chu chhe te pawh i hre zui ta hauh lo a nia maw? a ti leh a. Father chuan, Ka pindan a chhuahsan hnu chuan ka hmu leh tawh reng reng lo, a ti a. Sendik chuan a thiante lam chu hawiin, Awle, a tha e. Puithiam zahawm tak hian engmah a sawi thei lo emaw, a sawi duh lo emaw, Pi Blanchard-i hian helai hung chhung hi a chhuahsan ngei leh ngei loh emaw pawh min hrilh theih si loh chuan, He in hual chhunga pindan hrang hrang leh hmun kilkhawr deuh te pawh kan dap hi a tul hmasa ber phawt a ni mai lawm ni. He in hi chu a tlawh ngei mai a, a chhuahsan tak thu kan hre bawk si lo va, a ti a. A thiante chu a han rawn a, anni pawh chuan an rem ti a. Chutah Syndic chuan, A nih leh Father, i pindan hrang hrang leh i in hual chhung kil tin mai hi kan dap anga min rawn kalpui thei ang em? a ti leh a. Father chuan. Khawngaihin min hrethiam ru, ka lo kal lo mai ange, ka nuam sam meuh si lova, tiin Syndic sawmna chu a pawm lova. Ani chuan, Pi Blanchard-i bo dan mak tak mai chhui chhuak tura min puih i hreh tlat mai hi kei chuan mak pawh ka ti lova, kan tih tum thulh phah nan pawh kan hmang hek lovang. Secretary, nang Lalṭin kha han khai la, Father khan a sathau khawn var kha han chhi se, amah a lo kal duh ngang lo a nih pawhin kan lo keng tal ange, a ti a. Father Francois chuan a han ngaihtuah chiang a, Syndic ngenna han tihhlawhtlin sak loh chu inpawisak loh thlak lam lamah te kal thei dawnin a hria a, tin chu bakah Blanchard i thih thu chu la hre lo a nih ngat chuan in lam a lo hawn thlen loh thu an rawn hrilh phawt chuan ngaihṭha lova Blanchard i zawng tura thawk chhuak hmasa ber tur chu niin a inhre leh ta zawk a. Blanchard-i ruang va hmuh chu hreh teh mahse khawnvar chu a han chhit sak a, Awle kei pawh ka lo kal ange, ka nawm loh te ka han chhuan lam deuh na a, ka at vang a ni, min hrethiam ru. Pi Blanchard-i inzawnna chu ka dal reng reng lovang che u, khawi atang hian nge kan zawn tan ang, ka pindan atang hian tan ila, a ti a. Syndic chuan, I pindan atang em em chuan a tul lovang, heng lai bathlar leh inkalpawhna vel te leh kailawn vel te, Blanchard-in an in lam pana a kalna tur awm apiang kan chhui chuan a tawk mai ang, a lo ti a. Bungkuana, Father Francois chuan Lalṭin khaiin hma a hruai a, bathlar leh inkalpawhna te, kailawn leh rahka vel te, tlema kawkel leh bangkil te chu an dap kual zel a. Chawmpang kar thlenga an dap hnu pawh chuan hnu hma engmah an hmu lova, Father chuan sipai silai keng Khualbuk atanga an hruai ve kha a han hmu thut a, a phu zawk mai a, mahse ani chuan engmah a sawi lem lo avang chuan hlauhawm chuan a lang duh lem lo va. An phei zel a, Father chuan, Helai hi chawkidar pindan a ni a, tiin Arthur Loser-a pindan chu a han kawh hmuh a. Syndic chuan pawh hawn a han tum a, mahse a lo inkalh a. Khualbuk neitupa khan, Pu Syndic, Heta hi chabi, nimin khan Loser-a'n Marseilles a pan dawn khan min call tir a, hei hian han hawng dawn teh, a ti a, chabi chu a rawn pe a. Syndic chuan a that hlauh chu, A nih leh Father, i chawkidar pa kal bo tur hi i hriatpui reng em? a ti a. Ani chuan, Hria e, kar khat chhung chawlh min dil alawm, a ti a. A chhuah hnuah a lo kir leh miah lo em ni? Chu zawhna tak mai chuan Father ngaihtuahna chu a tibuai map mai le. Loser-a hnenah khan a hmuh thu sawi lo turin a lo intiam tawh si a. A compound chhungah zing lamah khan a hmu a ni tih a sawi vaih chuan Arthur-a chu rinhlelh hmasak ber tur a ni nghal chiah dawn si. Chuti nih chuan Arthur-a sual puanna pawh chu zep hleih theih a ni dawn lo tihna a ni a. Chu tak chu puithiam mawhphurhna pawimawh lutuk. Mi sual puanna chungchang chu sawi thian loh tih dan kha a bawhchhia tihna a ni dawn a, chuvang chuan a chhang mai lo va. A rilruin Pathian hnenah, Lalpa, ka mawhphurhna phur tlang thei turin chakna min pe ang che, tiin a tawngtai hmasa te te a. Ka hriat dan chuan kan chawkidar chu nimin atang khan tumah inkhawpuiah hian an hmu lo, tiin a chhang a. Syndic chuan, Ngawi teh, Father, min hrethiam la, ka zawhna che kha a hauh tehlul nen mi i chhang lawk thei lo tlat mai a, Ka ngaih ti tha lo deuh tlat, a han ti leh khauh mai a. A nawmsam loh thu leh chutih lai la la pawh chuan a lu a la nat luk thu chhuan lama a hman chuan an rinhlelh a ti zual ang a, a tan a tha lo zawk ang tih a hlau deuh si a. Mahse, chhuan lam tur thil dang a awm si lo avangin a nawm loh thu chu sawiin a han pha kual deuh vel a. Syndic chuan, Kan puithiam zahawm takin a sawi anga chawkidar chu hetih hun lai vela a awm lo a nih si chuan engah nge helaiah hian kan awm khawtlai reng ang, khua la a vawt vur si a, a nih leh Father, heta tang hian chhuah theihna kawngka dang a awm reng em? a ti a, kawngkhar vengtu khan, Khi laiah khian a awm a, mahse a inkhar tlatin ka hria, a lo ti a. Syndic vek chuan, Father, I pindan atang hian hmun dang pawh theihna kawng dang a awm em? a ti leh a. Ani chuan, Sister hote tawngtaina in panna kailawn pakhat chu a awm a, chu chuan choka lam thlengin a pawh zel a. Amaherawh chu, chu mi kawng chu dan na ranin an khar deuh reng thin a, Pi Blanchard-i chuan a zawh ka ring chiah lo. Malsawm Sacrament awmna ah erawh chuan kalin vestry lam a pal tlang ngei a rinawm ber, a ti a. Chulaiah chuan Blanchard-i ruang chu a awm ngei a rin avang chuan a thusawi tawp lamah chuan a aw a khur ṭhelh a, mahse chik tak tan lo chuan a hriat kher lo vang. Syndic chuan, Chutah chuan min hruai nghal teh le, a tih chuan Father chu a kal a, midang pathumin an zui a. A thil hmuh hreh ber mai chu va hmu ngei dawna a inhriat avangin kal pah chuan Pathian zah ngaihna dilin a tawngtai zel a, kil tin mai chu an fang a, mahse engmah an hmu lova. Syndic chuan, Chu, tu emaw lo kal tlatin ka hria, a han ti a, a hawi phawk ta hra a. Father chuan, Keimahni ke pen ri thang khawk a nih chu, a lo ti a. Blanchard-i nuṭa pa, Secretary khan, Dar engzat nge ni tawh le? a han ti a. Notary chuan, Zanlai a ni tawh, fiamthu deuh hian, Thlahrang i hlau deuh e lo, tiin a han chhunzawm a. Notary hi mi vantlang chung lam sawrkar pawhin rinkaia a ngaih, sawrkar hnathawk ni chiah si lo, sawrkar thil nena inkaih hnawih thei ang chia sawrkar aiawh pawha thil ti ve thei chin, registered contractor kan tih ang deuh hi an ni. Secretary chuan, Pa dawih zep deuh tan lo te chuan thlahrang te hlauh tur em ni? Thlahrang chuan min hlauh zawk nghal lovin a lo ti a. Syndic chuan an piah lama huan ni awm tak zawl zau deuh chu kawkin, Helai hi engtihna nge? a ti a. Father chuan, Thlan mual a nih hi. Nan ho thlan a nih hi. Nan thi reng reng chu tah hian an phum thin a. An phum dawnin biak inah hian vuina inkhawm an nei a, chumi zawh chuan helai kawngah hian lo kalin he kawngka hi an kal tlang thin a, chuvang chuan a lawm he kawngka pawh hi mithi kawngkhar an tih thin ni. A sawi pah chuan a khawnvar chu a han lek sang a, lung banga lu ruh lem an ker thliah thluah te chu a kawh hmuh a, a hnuaiah chuan Vawiin hi ka thih ni, naktuk erawh chu i thih ve ni tih hi lian fe hian a inziak a. Father chuan pindan zim te dar an pawh rikna hrui an thlunna ah chuan a luhpui a. Syndic chuan, He pindan hi in hawng reng thin em ni? a ti a. Father chuan, Hawng reng thin e, kawngka dang pawh hawn sa in a awm deuh reng thin. A chhan chu Angela's dar hi nitin vawi thum, zing leh chhun leh tlaiah vuak thin a ni a, chuvang chuan a inkhar hman meuh lo a ni, a ti a. Syndic chuan, A nih leh chawkidar a awm loh chuan tu in nge dar vaw thin? a ti leh a. Father chuan, Tukin zing kha chuan keiman ka vua a, chhunah leh tlaiah chuan James-an a vua. Ani chuan chawkidar ai a lo awh rih mai a ni, a ti a. Syndic chuan, James-a chuan chhuna dar a vuak chuan thil danglam engmah a hmu lem lo em ni? a tih lai chuan mithi kawngkhar chu an thleng titih tawh a. Mithi kawngkhar hming pu ta hial chu Syndic pawh chuan a ṭih ve deuh hlek a niang. A hawn dawn lai chuan a bul vel chu an en chiang hmasa te te a. Han pawh hawn mai a tum lai chuan Father chuan, He kawngkhar hi chu biakina inkhawm lai chauhin hawn a ni a, tukin inkhawm banah pawh khan keiman ka kalh thanin ka hria, chahbi lah chu ka pindanah ka dah daih si, a ti a. Syndic chuan, Kan mi bo zawn chu hetah chuan a awm dawn loh chu hmun dang i zawng zawk ang u, a ti a. Kailawn inherh kual deuhah chuan an lawn ta a. Father chuan hma a hruai a, a hnunga mite en tur chuan a theih tawp a sangah khawnvar chu a lek chho va. Syndic khan a hnungah a zui a, Secretary in a dawt a, a hnung berah chuan Notary kha a awm a. Pindan an han thlen chhoh chuan kawngkhar Han hawn vel chu Father chuan a huphurh hle mai a, a mitmei atang pawhin a hriat theih hial a. Chu tak chu Syndic chuan a lo en chik ve ran bawk a, Hei hi eng pindan nge? a ti vat a. Father chuan, Hei hi chu biakin bungrua leh hmanraw pawimawh eng eng emaw dah khawmna a nih hi, a ti a. Father Francois chuan pindan hawn tuma a pan hnaih lai chuan Syndic chuan a lo hawn khalh a. A hawn rual rual chuan khawnvar engah chuan mithi khuhna puan dum a Ruang ni awm tak inkhuh chu a han hmu thut mai a, chutih rual chuan thli a lo thaw vuk vuk a, an khawnvar chu a rawn chhem mit ta leh nghal a, patling meuh mah ni se, insum hman lek lovin an ni pathum chu an ṭe rual ṭhawt a. Syndic chu a han inti pachang a, chhuat laia mi saw enge ni? a han ti a. Notary chuan, Mithi khuhna puan a nia, a hnuaiah sawn eng emaw awm tlatin ka hria, a ti a. Secretary chuan, Hetiang hmun hi a hrang tak tak aniang, chhun enga zawn chhunzawm mai a tha zawk lawng maw? a ti a. Syndic chuan Father lam chu hawiin, Father zahawm tak, nang enge i ngaih ve dan? Mahse, puan hnuaiah sawn thil eng emaw chu awmin i hre ve lo maw? a ti a. Father chuan, Ni e tiraw, zawng zawng e ti lo hian kan hmu tak tak mai ang tih te pawh ka hlau deuh rum rum ania, a ti fiamthu ve a. Secretary khan, Ti hian thim thamah hian ka farnu ruang bulah te hian kan lo ding reng mai ang ka ti. Kan wine sem tupa hnenah khan va kal ila, khawnvar han keng turin i va pun ang u. Khai! I va kal teh ang thianpa, kei chu helai thim tham hian ka tha vah mi man a niang, ka tha te a khur titih tlat, ka lut thuk hreh riau mai, a ti a. Notary kha a sawm a, ani chuan, Nia mawle, va kal ila, Grisabella kha khawnvar nen lo thawk phei turin i va hrilh ang, a ti a. Chutih lai chuan Father Francois kha khawnvar eng vak lo chhi chuan a va lut phei a, mithi khuhna puanin mi ruanga khuhna bulah chuan a va ṭhing ṭhi a. A hmaah a lo dil sak tawh ang bawk khan Blanchard-i tan chuan a ṭawngṭai leh ta a. Chutianga a ṭawngṭaia zarah chuan taksa leh rilru lama chakna thar te pawh a lo nei leh ta a. Thubuai rip tak mai hmachhawn tur pawhin a rilru a puahchah sauh sauh a. Kawngkapui pawn lama lo nghaktu Sendik chuan a hmaa an lo rin lawk ang chiah khan Blanchard-i chu a thah a ni ngei ang tih a rin ngheh phah sauh a. Mithi khuhna puan chuan Blanchard-i ruang chu lo khuh tak tak ni ta se, tunge that anga chu mithi khuhna puan chuan lo khuh ta ang le? Engvangin nge kha puan hnuaiah khan Blanchard-i ruang kha a awm Father khan a rin theih mai? A nih loh le, kha pindan zawna an kal lai khan engvangin nge a chhunga thil awm kha kawngka atanga bihna chang a hriat tlat? Engvangin nge a in dap an tum thu an hrilh lai leh a chawkidar pa lo hawn leh hawn loh an zawh lai te khan a phawk viau a, a hmel lan dan te kha a danglam zawh vek. Chung zawng zawng chu han ngaihtuah chet chet chuan he tual thahna ah hian a bul tumtu a nih loh vek pawhin a inhnamhnawih ve a ni mai lovang maw? Amah puithiam hi tual thattu a lo ni reng mai lawng maw? Sendik rilru ah chuan chutiang ngaihtuahna hrang hrang chu a lo lut zut zut mai a. Nimahsela puithiam fel tak leh sakhaw mi tak ni awm a lang chuan chutiang sual lian leh rapthlak chu a tih duh a ring bawk si lo. Amaherawh chu mihring ve bawk a ni a, sual thei lo chu a ni bik lo tih a hai lo. Chu mai a ni lo, Father Francois chu chhungkaw rethei tak atang a lo sei lian a ni a, an chhungkhat laina te pawh khawsa tawk tawk chauh an ni. Chutiang an nih chuan sum tam tak mai te chu a tan it awl ve tak tur a ni a, thlemna do hneh loh mai pawh thil awm thei a ni ve tho mai. A thu hrimah chutiang ang zawnga Ngaihtuah loh pawhin a in velah chuan tu dang mah an awm si lova, Blanchard-i chu a thah a thah ngei a nih bawk si chuan ani father lo chu tunge puh tur leh rin tur dang awm reng reng ang, tu dang mah an awm lo tlat. Chuvangin a chalah phung a tawp miau mai le. A thiante thang bo hlan chuan chutiang thil chi hrang hrang chu Sendik chuan a lo ngaihtuah kual vel a, father lo chu tu dang mah puh tur a hre lo. Kawng leh lamah chuan chutianga puithiam ber a lo awm takah chuan sakhaw rawngbawltu ho sawi barh banna tur thil remchang fahran mai a lo awm ta chu tih zia a ti ngang mai a. Inthlan dawn lai vela kohhran mite han sawt vel nan remchang dawn khawp hian a hria a, a lawm rilru hle thung a. Ama hriat tham lek hian inthlan hunah he thil hi hman tangkai ngei tum tur a nih hi a ti sap a. Ke pen ria han hriat chuan a thiante chu an lo kir leh tawh a ni tih a hria a. An lo thlen ve leh chuan Grisabella khan pindanah chuan a lalchin chu a han khai lut a. Chutah zet chuan mithi khuhna puan chu chiang takin an hmu thei ta a. A han en chian deuh chuan puan tlanga hmeichhe ke lo lawr chhuak chu a han hmu thei nghal mai bawk a. Chutih lai pawh chuan Father Francois-a kha chu ruang bulah chuan thahnem ngai takin a la tawngtai reng a, midang erawh chu An thil hmuh chuan a bar a khaih hle a, chutah zet chuan Pi Blanchard-i chu thah a ni tih rinhlelh rual a ni tawh lo. Syndic Grangion-a chuan, Grisable, Lalṭin kha min pe teh, tin puan kha dim te in han hlim bawk la, a ti a. Puan a han hlim chuan Blanchard-i hmai leh a awm vel chu chiang takin a hmuh theih a, a hmel dang vek mai leh a mitmeng pual deuh ru an hmuh chuan an phu zawk hlawm a. Syndic chuan, An rek hlum a nih dawn hi, a han ti a. Grisabella chuan, Reh hlum a ni lovang, en teh mah u, hei thisen a buak nasat em hi, a kawr te pawh thi hlir thi hlir, saseh kawr chu nep te a nia lawm, tiin Blanchard-i ruang vela thisen baw niai nuai chu a han kawk a, Thah a nih ngei hi, a ti zui a. Cindy Grangion-a chuan Secretary hnenah chuan, I farnu chu a ni ngei a maw? a ti a. Ani chuan, Ni e, mahni farnu te tunge hai ang? A van duai thlak hle mai, kei zawng hmuh hrehawm ka ti em mai, khuh leh mai teh un, a ti a. Khualbuk enkawl tupa Carillon-a khan, Kei tak, hetiang em em a rapthlak hi ka la hmu ngai lo, khuh vat teh tak u, mumangah te reu reu ka hmu ang tih ka hlau a nia, hetiang thil hi kan tawng ang tih hria ila lo kal ve tak mak lek tur, a ti a. Grisabel-a'n puan a khuh leh a tum lai tak chuan Syndic chuan, Ngawi lawk teh, a ti a. Ruang bula chhingchhia la tawngtai reng Father Francois hnenah chuan, Khaile, Father, heti hi a lo ni zo ta a, enge sawi tur i neih le? a han ti a. Father chuan, Blanchard-i leh amah thattu tan hian ka tawngtai a ni, a ti a. Syndic chuan, Tu thah nge nia i rin? a ti a. Ani chuan, Ka hre lo le, mahse nang chuan i ring lo mai thei a, a ti hman chauh a. Syndic chuan, Rin leh rin loh ka la sawi hman hleinem. Buana hma a kherh tih ang zia zang a, chutia ṭan i khawh nghal ngawt mai. Rin tur i hriat loh chuan helaiah tumah dang an awm ve si lova, Blanchard i lah thah a ni ngei tih a chiang si a, roreltu hmaah i din zawng a ngai ngei dawn a nih hi. Kei atan lah hetiang tualthahna rapthlak leh rawng tak mai thah a hnu hmana a tangka laksak leh nghal hi chu Police hnenah ka thlen lo thei dawn lova, tumah rin tur i hriat loh phawt hi chuan i chalah phung a tawp tlat, i pumpelh thei dawn lo. Eng pawh ni se, i pindanah khan i phei leh teh phawt ang u. Nang Grisabel, ruang hi lo veng la, Carillon, nang dak inah va kal la, thir hrui va vaw teh ang che, a ti a. Grisabel-a chuan mahnia ruang lo ven chu a huphurh deuh a ni ang. Syndic, Pindan hi kal ila ven a ngai lo a ni mai alawm. Tih tur tul dang emaw, zualkova tlanna tur emaw pawh a awm thei a, kan indaih deuh zawk ang chu, a ti a. Tichuan pindan chu an kal a, a chahbi erawh chu Sendik chuan a ak a, Father pindan lam pan chuan ngawi rengin an kal ta a. An kal pah chuan Father chuan biak in lam chu a hawi a, a chunga thil thleng tur chu hre reng chungin, Hun eng emaw ti chhung chu hmu pha lovin a awm ngei dawn tih leh a dam chhung pawha hmu leh tawh lo te pawhin a awm mai thei a ni tih a ngaihtuah a. Thahnem ngai taka rawng a lo bawlna leh a kohhran enkawl fahrah tak maia an awm tur te chu a mitthla thei nghal vek a, a rilru chu a na hle a. Nimahsela, maicham leh Tabernacle, Sacrament Thianghlim awmna a va hmuh chuan A thinlungah chuan Lali chuan thlamuanna ropui tak mai a rawn pe a, a hahdam ta huai a. A rilru chuan, He tual thahna ah hian ka fihlim a ni tih khawvel in hre lo mah se, Lali chuan a hria a. Ani chuan min tanpui zel ang a, ka chungah eng pawh lo thleng se, ka hlau lo ve, Pathian kutah ka awm alawm, a ti a. Lung inah pawh tang dawn mah se a thlaphang ta lo va. A tuar tur leh a hma bak nia a ngaih zawng zawng chu a Lalpan hmanah a lo paltlang tawhin a lo tuar zo vek tawh a, sual nei hauh lo kha misualte tan mualpho taka khen behin a awm a, hremna a zawnga hremna rawng ber leh rapthlak ber tuarin a lo tling tla tawh a ni tih te a ngaihtuah a, a Lalpa hniak hnung a zuina remchang ber ni te in a ngai a, a thinlung zing tak karah chuan lawmna thuruk chhar tlatin a inhre ta a. Bungsawmna, Cindy Grandjean-a chuan Aix khawpuia police hotupa hnenah chuan hetiang hian thir hrui a thawn a, Aix Police Prefecture, Saint Victoria-ah tualthahna a awm a, police leh roreltu han tir vat rawh, Grandjean, Syndic tiin. Khualbuk enkawltu Carillon-a kha dak ina thir hrui thawn turin a tir a, mahse mahni a kal chu a zuam lo deuh a ni ang. Khualbuka zu semtu Grisabel-a kha Lalṭin chhia kalpui turin a sawm a, an kal ta a. Anni pahnih an kal tak hnu chuan Grandjean-a Syndic chuan dawhkana lehkha them Pi Blanchard-in tangka a dawnna lehkha a hming ziahna chu a han hmu a, Hei, enge ni? tiin Father chu a zawt a. Ani chuan Blanchard-in tangka a dawn a, a hming a ziahna a nih thu a hrilh a. Grandjean-a chuan, Father chu i fimkhur thiam hle mai, Blanchard-i pawh tangka a dawng ngei a ni tih hriat theih nan lehkha i ziah tir thlap mai a, hetiang tur hi a ni reng a ni. Anih leh he tangka dawnna lehkha hi a dawn hma a i lo buatsaih sa vek a ni chawk ang a, lo ni ta ang se, anih leh khawiah nge pawisa chu a awm tak i hria em? a ti a. Ani chuan, Ka hre hauh lo mai le, a ti a. Grandjean-a chuan, Nang berin i hriat lo, a hnena tangka hlantu i ni si a, i tan thil buaithlak deuh tur a va awm mai awm ve, naktuk khawvar hma ngei hian Aix khawpui roreltu chu a lo thleng dawn a. Ani chuan an eizawnna a ni bawk a, thil zawt buai ting tang lovin tangka awmna chu a hre dawn ngei mai chu a nia. Chu chu an tih dan kumkhua a ni si a, eng pawh ni sela, tuna kan thil han chhui leh kan hmuh dan ang ang hi chu a tlangpui tal ka ziah ve a tul a, nakinah court-ah thubuai sawi hun te a la awm ang a, tangkaina mual mual pawh a la awm ve maithei asin. Father, han chawlh hahdam pawh i duh tawh maithei nain thu tlem a zawng kan zawt leh hram teh ang che. He i mut pindan hian kawngkapui engzat nge a neih? a ti a. Father chhanna pawh nghak lo chuan Syndic chuan Lalṭin chu a khai kual a, amah chuan a han en vel a. Father Francois chuan, Puh chhuah ruk ka tum i hlau a ni maw? Mahse ka put ru hauh lovang, hlauthawng duh suh. A thu hrimah min ringhlel niin ka hre deuh tlat che a. Mahse, kei hi chu ka fihlim a nia, in han chhui zauin in han chhui chiang deuh deuh nangah ka fihlim chian zia chu i hmu chiang telh telh mai ang, a ti a. Chutih hunah zet chuan Father pawh chu a inngaihtuah mang ang ve hle a, a rilruin Pathian hnenah a tawngtai a, chakna a dil a, a chau lutuk chu khumah chuan a silhfen inbel lai nen chuan a tlu zal hnawk a. A puithiam kawrfual chu a khup a chin hnuai lam hnawng deuh chuap hian a hria a, a kut chuan a han dap a, khawnvar engah chuan a han en a, thisen hlir a lo ni a, a phu deuh zawk a. A han ngaihtuah chian chuan Blanchard-i ruang bulah a thisen luang zeih zuih zingah khan rei tawk tak tawngtaiin a ṭhing ṭhi a ni tih a han hre chhuak a, chawhtawlh te a la a, tui a bun a, Arthur-a suahsual vanga thisen a kai chu tleng fai turin a kawrfual tlang chu a va sil thuai a, chawhtawlh a tui pawh chu a sen zo vek mai a, tukverh ah chuan han theh chhuah mai a tum a. Mahse, a tukverh kawngkhar hawn ri chu hriain pindan piah chiah a mi pathum awmte chuan puithiam chu chhuah ruk tum nia an rin avangin an rawn ngaihven thuai a. Syndic phei chu Father mut pindanah chuan lo tlan lutin, Tukverhah khan enge i tih? Enge i ken kha? a rawn ti a, a chawhtawlh ken lai chu a rawn phih thlak sak a. Hei, thisen a nih hi, thiante u, han en chiang teh u, a ti a. Father Francois chuan, Ni e, thisen chu a ni lawm. Nichinah, hun eng emaw chen chu ruang bulah khan ṭhingṭhiin ka ṭawngṭai a, nangni pawhin min rawn hmuh kha. Ka ṭhingṭhitna lai kha thisen hlir mai a lo ni a, ka kawrfualah hian a kai a, chu chu silfai ka tum mai a nia, a ti a. A chhuan lam siam chu eng emaw chenah a dik a ni tih hre mah sela, Syndic chuan lungawi thlak a la ti chuang lo. Khati taka nasa a thisen i kai thei mai kha mak ka ti reng reng. Engpawh ni se, chawhtawlh te a thisen pawh kha leih baw lovin dah tha la, tin i kawrfual pawh kha hlip la, a dang va ha rawh. Chu chauh erawh zawng kan phalsak ang che, a ti a. Kawrfual dang ka nei tawh hleinem, ka neih pakhat lah chu nizan khan damlo pakhatin min ko va, ka va panna lamah ka pal berh vek a, sukfaina hun a la awm si lova. Chira kai liam luam mai, choka ah sawn ka khai kha, a ti a. Sendik chuan, Kal rawh, choka mi chu i va la ang, kawrfual ha lova awm i tan a rem lo a nih chuan va la ila, chu chuan i inthlak dawn nia, he i kawrfuala thisen kai te hi mithiamin an enfiah zet rih a tul ang, lo khawih danglam tawh suh, a ti a. Father chuan Lalṭin chu a khai a, choka ah chuan an va kal ho va, a kawrfual chirh diak kai luai thuk bula a khai chu a lo ro tawh a. Mahse, chirh erawh chu a la kai nasa hle a, Susanne lah khan khuih fai ta ngei a lo ti bik si lo va. Puithiamin a kawrfual a han khai chhuah lai chuan Secretary kha a rawn au chhuak phut a, thuk lam chu a kawk a, En teh u, sawlai bawm saw ka farnu in a khai thin kha a ni ngat mai, a ti a. Sendik chuan bawm khai chu a va la a, a han hawng vat a. Mahse, a chhungah engmah a awm lo va, nimahsela Blanchard i ta ngei a ni tih hai rual lovin a hming leh a chenna hmun ziahna lehkha them hi a lo awm a. Sendik Grandjean-a chuan, Father, he bawm khai hi tu ta nge ni i hria em? tiin a han zawt a. Father chuan, Aw, hria e. Pi Blanchard i ta nih kha. He bawm khai chhungah hian keimah ngeiin tangka chu puan a tuamin ka khung alawm, a ti a. Syndic chuan, Engtizia a helaia awm nge a nih? a ti a. Father chuan, A awmna chhan sawi tur ka hre hauh lo mai, a ti a. A rilruah chuan Arthur Loser-a khan amah Father chu an rinhlelh theih nan rem hre takin choka ah a dah a nih ring a, tin, a tualthah thu chu A puan zar loh nan tiin sual puanna ah pawh khan tih tak rilru pu chuang lovin a sualna chu thupa a awm theihna dan tur ngawt ngaihtuahin a lo kal a ni ta ngei ang a ti a. A han ngaihtuah chian leh zual phei chuan Arthur-a chuan zawnga tuar ai ngauin tuar rawh se tiin ani chu puh loh theih lovah siam turin engkim a lo rel fel dim diam ni ta berin a ring a. Chuvangin a sual rawn puanna pawh chu ver ther taka A der mai mai a rawn ti ni ngeiin a ring ta a. Arthur-a sual puanna chu a der mai leh hrem pumpelh nan mai a ti a lo nih chuan sawi chhuah mai tur em ni ang tih te in a inngaihtuah a. Nimahsela, Arthur-a chuan a thil tihsual chu a puang dik ngei mai chu a ni a. Ani, Father Francois lah puithiam, kohhran miten Pathianin an sualte a ngaihdam theih nana an sual puanna lo dawngsawngtu tura ruat leh nem ngheh tu sual puan pawh sawi chhuak leh ngai tawh reng reng lo tura thutiam nghet tak vawngtu an ni si a. Arthur Loser-a chuan a inchhir avang leh sim a duh vang ni lo, ama sahimna atan chauh a ti pawh lo ni ta teh reng se, puithiam a nih avanga a mawhphurhna leh a thutiam chu a hlen chhuah tulin a hre si a, a inngaihtuah buai hman hle a. Chutianga Father Francois-a a inkhap thluk reng lai chuan Syndic chu choka kil tin maiah chuan thil hriat belh tur leh a tanfung ti tha tura hmuh belh tur zawngin a vak vel ruai a. A tawpah chuan dawhkan pawh dawh nem luh that vak lova rawmawl tlang lo lawr hi a han hmu a, loser a tlan chhuak leh tur hmanhmawh khan tangka funna rawmawl kha dawhkan pawh dawhah chuan khungin Nam pawh a nam lut tha leh hman ta lo ni ngei tur a ni. Chutah Sendik chuan dawhkan pawh dawh chu a han en chiang a, chemte pawh a han hmu leh ta a. Dawhkan chungah chuan a thil hmuh chhuah thar pahnih, rawmawl leh chemte chu a han dah a, thisen a kai luam ve ve leh nghal a. A thiante pawh chuan an rawn en ve a, Sendik chuan, He chemte hi an vihhlumna ni ngei tur a ni, a ti a. Aw, Blanchard, ka farnu duh tak, ka va han khawngaih tak che em? I tangka dawn chhuhsaktu che puithiam chuan a rulh nan a that si che a maw? tih pahin thip zet hian puithiam chu a han melh a. Engpawh ni se, he chemte fawnga FM a inchhut kalh danah hian i ta ngei a ni tih chu a chiang a. Tin, Romulah pawh hian chutiang hming lam tawi chu a chuang tho bawk a. A neitu chu mi thuhmun zawng a ni ngei mai le, Notary chuan a lo ti a. Syndic chuan Father chu a ban a hmerin, Hemi chungchangah hian eng nge sawi tur i neih le? Engtin nge keini ho hnenah hian i hrilhfiah dawn? a ti a. Thil sual titu nia puh theihna tur thil thar an han hai chhuah belh tak zelah chuan Father Francois chu a inngaihtuah buai ta hle mai a. A hmel te pawh chu dang sawp sawpin a lang a. Arthur Loser-a khan amah Francois-a an puh loh theih lohna turin engkim ver vek tak leh remhre tak siin a lo ruahman a, choka lam thleng thlengin a rinhlelh awm thei ang ber turin a lo sawi sa a ni tih a hre nghal mai a. A khawngaihna leh a lainatna zawng zawng chu hre duh lovin Arthur Loser-a chuan eng anga na pawhin Father chuan tuar mah se pawi tihna chhe te pawh a nei lo a ni tih a hriat chuan mak a ti hle a. Chuti chung pawh chuan a hnena a rawn inpuanna chu a sawi chhuak thiang chuang si lo. Father chuan Chemte kha ka ta a nia, rawmawl pawh kha ka ta ngei chu a ni alawm. Kha rawmawl ngei khan tangka pawh ka fun a, a funna chawpin Pi Blanchard-i hnenah ka hlan a ni. Amaherawh chu chemte leh rawmawl kha ka choka dawhkan pawh dawhah hian engtin nge a awm theih tih erawh chu ka hre hauh lo mai le. Tukina zing thingpui ka in laiin chemte awm loh thu chu Susan-i kha chuan a sawi ngei mai, a ti a. Ani chuan, A nih leh hei, thil chiang tak pakhat han sawi mai theih awm a awm a, chu chu engtin nge i hrilhfiah ang? Thil chiang tak ka han tih chu, helaia cheng ve dang awm chhun chu biakin chawki dar a ni a, ani chu han rinhlelh mai theih tur chi niin a lang a, mahse, ani chu a awm loh lai niin i sawi si a, a ni lo, tunge midang choka chanchin te hria a, Chemte awmna te pawh han dap chhuak mai thei tur awm an awm em ni? A nih leh, Blanchard i chuan i hnen atangin pawisa tam tham tak a la dawn a ni tih hre tur midang tunge awm reng reng. Helaiah Blanchard i chu a lo kal thin a, helai hi lo channa tur hmun remchang tak a ni ang tih tu in nge hria ang le? Tunge ni a i rin? He thil sual rap thlak tak mai hi Susan-in a tih duh mai i ring em? Ti duh pawh ni se a tih thei i ring em? I ngaihdan min han hrilh teh, a ti ta sek sek mai a. Father chuan, Kei chu ka fihlim chiang a ni tih bak sawi theih ka nei lo. Pathian chu min hriatpuitu a ni, tiin van lam a en a. Syndic chuan Father chhanna chu a ngaihdan a nih vak lo avangin, Nang Farisai pa, insawi fihlim tumin Pathian hming te i lam vei maw? a ti ta phiar phiar mai a. Notary khan, Fel awm taka lang hian mi bum thei i inring em ni? tiin a lo tuihnih ve a. Secretary chuan, Ka farnu khawngaihthlak tak thlarau chuan van atang khian phuba la turin min au tlatin ka hria. Tualthattu chu man chhuah a, lu tanna a, a lu an tan lai ka hmuh hma chuan ka thin a dam dawn lo tawp a ti ve ta a. Father Francois chu a inngaihtuah rauh rauh mai a, a fihlim zia a sawi nasat poh leh an rinhlel a zual ting mai dawn tih a hai hauh lo va. Chutiang chiah chu roreltute ngaihdan pawh ni tho dawnin a hria a, chuvangin a thiam lohna ni hauh lo va, hremna no kha tak mai chu a in a la ngai ngei dawn tih a hre reng a, a rilru chu a rum tak meuh va, a rilruin Pathian hnenah Lalpa, a theih hram chuan he no hian min pel lul rawh se, amaherawh chu keima thu ni lovin nangma thu thu ni zawk rawh se, tiin a tawngtai a. Sendik chuan, Chu, i inpuang dawn lo maw? a han ti a. Father chuan, Inpuan tur ka nei hleinem, dawt sawiah min ngai pawh ni ula, he thilah kher kher hi chuan ka fihlim a ni, engmah sualna ka nei lo. Pathian ka ring a, amahah ka innghat a, ani chuan ka dik zia chu a la rawn puang chhuak mai ang, a ti a. Sendik chuan, Aw le, hetiang khawpa thil a chian tawh hnu pawha ka fihlim e, bal e, ti chauha min chhang i nih chuan roreltuten i dik leh dik lo chu an la rawn puan tho tho i ring lo vem ni? Engpawh ni se pindanah khan va kal leh ila, i kawrfual thisen kai kha chirh kai nasa deuh khan va thlak la, tichuan tualthat Tu i nih loh zia tilangtu atan chu kawrfual leh Blanchard i chhang bawm nen chemte leh tangka funna rawmawl nen khan kan tel khawm dawn nia. Chuti a nih loh chuan Franks singkhat leh sanghnih i thuh ruk bo tih loh chu a kim vek tihna nih chu. Mahse chu tangka bo pawh chu kan hmuh leh tho ka ring. Englek haw le hnuchhui thiam hote kutah kan dah tawh anga an hmuh dan danah chuan Kan lungawi mai tur a ni ang. Roreltute lo thlen hma chu thutkhawmna pindanah khan lo va thu rih ila a tha ang. Grisabel, nang father kha lo veng ang che, a inthlak lai pawhin lo mit mei reng rawh. Chuti lo zawng, Juda Iskariota kawng a lo zawh ve mai palh ang e. Roreltu hmaa a din hun tur ai mahin lutanna khawl hmaa a ding tur chu hmuh a chak awm zawkin ka ring, a ti a. Father Francois chuan Grisabella thu chu a zawm a ngai tan ti tih ta der mai a. Inthlak tura a pindana an inchhawm luh lai te chuan a rilru chuan a ngawih ngawih mai a. A tih dik loh pakhat mah awm si lova, mualpho taka puh chhiat a han ni mai tur leh misual chung chuang bik te chauhin an hmachhawn thin ang hremna rapthlak tak mai a han tuar tur chu ngaihtuah ngam pawh har a ti hle a. Nimahsela an thu chu a kawi a ngilin i he lova a zawm zel a ngai tlat si. Chutih lai chuan notary chuan puithiam khawngaihthlak tak mai hekna tur chu a chhuan chhe thei ang berin a lo ziak char char a. A ziah zawh chuan ring tawk takin a han chhiar a, chuta awm ho pathum te chuan an hming an ziah hnan theuh a. Chutih lai chuan thir hrui thawn tura kal Khualbuk enkawltu Carillon-a pawh kha a lo kir ve leh tawh a, ani pawh chuan a hming a ziak ve a, eitur thil hmawmsawm eng eng emaw a rawn hawn chu a han sem thliah thliah a. Tichuan, an eiin an in a, an thil hmuh dan te chu an sawi khawm liam liam a, an titi ah chuan Blanchard-i thattu chu tu dang mah ni lovin Father Francois chu ni ngeiin an ring nghet tlat a ni tih chu a hriat theih a. Tun tum atan chuan kan duh tawk leh phawt anga episode leh ah bung sawm pakhatna atangin kan chhiar zawm leh dawn nia.